Krista Shingnun Bung Ni Na Pathian Biak Ina Josepha le Mary chu Juda an ni a tin an hnam dan chu an zoma Isua chu cholka ruk alo tlenin Jerusalem biak ina lalpa ma an ron kalpuya hei hi pathianin Israel te hna dan alo pek to zul zui ani a tin Isua chu eng kima thu oi tur ani pathian fapamal vanlal ber fapa chuan thu kan oi ve theinan kong alo entir ta ani chung ko tina piang masaber chau zel chu biak buka chu tianga hlan an ni thina hetianga ursun taka sakhorong bol na hi kumtam takliam to a rongan boldan hriat rengna na ti ani thin ai gupta Israel fate chu sala an tan lai khan lalpan mosia mangin a hroi chuaka ai gupta lal faro nena lalpan mosia chu atira lalpan Israel chu kafapa kafatira ni a ti chuan I hnena kafapa chuan karong abol theinan chuatiro kati che a tin I chuatir phal lo veya I fapa fatir chu kati hlumang ati e tiro ti in he thu cha hi mosian lal hnena athlena faro chhana ero chu tunge monel pa athu ka han zuma Israel te ka han chuatir na tur chu ni le lalpa chu ka hrelove Israel te la ka chuatir hek lowang ti ani ti chuan hrihlau om tak chu lalpan ai gupta mi te chunga alen tir ta a chung hripui zinga anhnung ber chu lal ber atanga churama mi cheber thlenga an fatir ti hlumna chu ani Israel chung ko tinin beram no talin athisen chu an chena in kongka luchung le kongka biang pahnia noi turin lalpan mosia ashila chu chu ti hlum tu van tir ko chuan mi chapo le nun rong tak ai gupta mi te in ti lo Israel te in chu akal hlenanga ti hlumin an om ve lowang ti chin chiana ani chu kal hlen ku thisen chuan Juda ho te tan chuan Krista ti sen a entira pathian chuan a hun taka afapadu tak chu beram no an tal thin anga tal turin aron pe anga ama ringa piang te chu chatuan boral na ata achan chua theinan Krista chu kan kal hlen kut na tia ko ania athisena rin na awanga chandam kan ni chu tiangin Israel chung ko tinin an fatir chu biak ina ron hruain hripui laka an fate himdan te sualaka chandama oma chatuan thi na laka chandam an ni dan te chu an hreng tur ani biak bukano pang an ron hruai chu puithiam chuan pomin mai cham bula achoya ti chuan khun emin pathian hna hlan ania anu pomtir ani le hnu in a ming chu Israel ho fatir ming ziak na buwa chuan ziak lu alo ni a chu tiangin Krista thisena chandam apiang te ming chu nun na buwa chuan ziak lu ani ang danin aphut angin Josepha le Mary chuan Isua chu puithiam hna an hruaya nu le pa te chu an fa te hruayen ni tinin an local thrina ma se midang te aya Josepha le Mary danglam na chu puithiam chuan eng ma mu anei lo kutna thok mi molmang ve tak mai an ni a nosen Krista la nosen chaklo tak pa ve mai ani ti amu a khovel chandam tu van biak buka pathian lal ber chu apom ti puithiam chuan angai tu tam lo hle a pathian thu chu oi ni sela chuan lalpan chung thil te chu hriat tirin a hre thiam to tur ani na ale heti huna hian biak buka chuan pathian chhial hodik tak pani Sumeon le anai chu an om ve a lalpa rong bolin antar kun ve to a ti chuan puithiam chapo le mani masial puite hne na hriat tir thei lo thil te chu lalpan anni chu a hriat tira Sumeon hne na chuan chandam tu chu amu ma lo chuan athi lo tur thu tiam pek ania
chu tia biak buka Isua an mu ve le chuan chandam tu tiama chu ani ti a hria a Isua mela chuan engmawi tak van en na achama ti chuan Simeon chuan note chu abana pomin Pathian afaka lalpa tuna ithuang ze lin iboi hi thlamuang takin ikaltir dona ichandamna mitin mua isiam kha kamitin amuta e zentel te ti eng tur le imi Israel ro puina tur chu ti in chu ti lai vek chuan zolneinu anna ichu alokal ve a lalpa hne na lom thu suin Jerusalem khotlan beiseya piang te hne na chuan Isua chanchin asoi boka ama hriat pui turin om ni tura mi in ngai tlom te thlang tu chu Pathian ani khovelin miro puya angai te chu kalhlen anni a mitam tak chu juda pui thiam ho le rorel tu te angmai kha anni ma ni rong in bola in choi moi ton thlahlel mi anni a Pathian rong bol le choi moi ero an ngai to tam lo hle chu wangin Pathian chuan a hmangai na le za ngai na chanchin midang te hril turin a thlang thei hlom lo ani Isua nu mari chuan Simeon a hril lok na huap zau tak chu angai to nep nepa atong traya anau pom chu a han ena Bethlehem beram pu te thu soi a hre chuaka lom na na satak le beise na sang takin a thin lung alwa khata Simeon a thu soi chuan Isua hril lok na kha a hriat chuatira heng thumak tak takte hi Isua chanchin ani ti a hrenga mi thim hnuaya kalte chuan eng na satak an muta thina hlim rama omte chunga nge chuan eng na satak alo engta kan tan naupang alo pianga fapa pekin kan omta rorel na chu akokia achuanga ahminga chuan maka remruat tua Pathian chaka chatuan pa remnalal antidon si a aram azau ze langa aramin kinni anei lovang